mawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, hlasa chungin a hmaah rawn kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ram tlan hmuna beram ho te chu kan a, chumi zo thu chah kan ngaithla dawn a ni. Na thil biak an pawh thu leh lo sawi hun a. I ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Kawng thar leh nung Hebrai bung sawm chang 14 atanga 15. Thupui sawitu Upa H Zai Hmingthanga chawhnu inkhawm hi tantu Piala Nunpui Thupui sawitu Pingur chho kimi thupui hi nun fimkhurpui tih a ni. Zan inkhawm tantu Pu Vanlal Ṭanvar te thupui hi kawng ṭha leh zual te a ni a, thupui sawitu Upa Lian Hranga Tochawm a ni ang. Tin, chaw hma inkhawmah hian kum thar thawhlawm neih ṭhin kha nei leh tur a ni a, sum fai te leh kan thar kan thlawn a ni. Thawhleh ni, ruai ni hi dar 11ah dar nawn leh tur a ni ang a. I Laltlan Liani thuhriltu pian hnua zai hruaitu turte UHT Vanlalpeka Pu Thangzi Fapa Ṭiau, Rimawi Kumtu Pu David Lalrosanga, Tawngrinna Nuntu tur Pu PC Zoremsanga. Zanin inkhawm pawh cheng 64,000, 64,000 a ni. Tunah chuan sumna lam kan hawi dawn tawh ang a. Ziaktu hnen atangin kan ho pawh enge kan sim tur te kan hriat tir sila thain ziaktu siam ang. Ziaktu erawh chauh kan dik leh reng e. Le zaiah hian mi 11 sun tur kan nei a, chungte chu Pu Vanlal Tluanga kum 48, Pu Vanlal Zawmi let pasal a ni thum thla hnih sang ni 23 a boral a ni a, tin Pi Thansangpui kum 48, Pu Lalhminglian Sailo fanu ni sawm thla hnih 23 a boral a ni a, tin Pu Piangkhuma kum 65 a pa Pu Chalmawia ni 11 thla thum sang ni 23 a boral a ni a, Pu Lalnunlanga kum 69, A pa Pu Saithuama nikua thla ni Sangni 23 a boral a ni a, Kuala Ramthanga kum 68 a pa Pu Rohlira ni 18 thla ni Sangni 23 a boral a ni a, Kevan Pu Kevana rorel saka kum 31 a pa Lalthanmawia ni 14 thla ruk Sangni 23 a boral a ni a, Pi Thanghluni kum 85 a pasal Pu Thuanduma ni 22. Ni thla sarih 2023 a boral a ni a, tin i Lalram Nunthang i kum 22 a pa Paul Thuama ni 13 thla 11 2023 a boral a ni a, Pu Si Lian Kunga kum 72 a pa Pa Tawia ni ruk thla 12 2023 a boral a ni. Pi Ilaithang i Kum 90 ka pa lian tawi a ni 15 thla 12 2023 a boral a ni a, Pi Rualhlir i kum 68 a pa a vai lut a ni 19 thla 12 2023 a boral a ni. Heng mi 11 te hi zan ina mi kan sum tur te an ni e. Lehkha kan ngaihthlak ang khan kan unau te, kan rawngbawlpui duh tak te, kan hmangaih te chatuan ram min hmansan ta kan sum tur te an ni a, mi 11 lai mai sum tur kan la nei a, sum tur ngah hi. a nuam lo khawp a, thil ngahah chuan nuam lo leh hrehawm lam a ni thei awm e. Zaninah hian an chungchang te, an awmdan te, an rawngbawlna te, kan nun ho dan te, kan khawsak ho dan te, rawng kan bawl ho dan te kan ngaihtuah a. Kan lung a leng a, kan pawh a har a, anmahni ho hi kan ngai kan sum tak miau a ni. Engpawh ni sela, kan unau duh tak, kan rawngbawlpui, kan hmangaih kal ta te, zaninah hian kan chhungte rawn inkhawm zawng khawngaihin kan awmna hmun atangin lo bik ta. Bible chuan Pathian thu chuan ti hian a sawi a. Kan lam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna vangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela, a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A ral thuai a, keini pawh kan hlauh bawk thin a nih hi, tiin Bible-in a lo sawi a. Mihring lam chu kum 70 a ni a, chakna vangin kum 80 pawh a ni thei a ti chauh a ni. Chu pawh chu a reina chu thawhrim a leh hnuai mai a ni. Pawh thin kan Pathian hnenah thlamuang takin an chawl ang tih kan ring a, kan beisei tlat a ni. Pathian thu chuan inti hian min hrilh a, kan awmna leh in hi thian mah sela, Vanah in kut a sak lo, chatuan awm tu Pathian hnena ta chu in nghet kan nei tih kan hre si a. Eng van awi aw ka ti a, tun hnuah chuan mitthi Lalpa a thite chu an en a thawl ang, an thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang, an thil tihte chuan a rawn zui ve dawn si a. Thlarau in a ti. An rilṭam leh tawh vang a, an tui hau leh tawh hlat lo vang. Ni in a eng hek lo vang a, lum reng reng pawhin a ti hlehawm hek lo vang. Beram no lal ṭhut phah lai awm chuan vengtu a ni ang a, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hmu fai tawh ang. Tiin Pathian thu chuan min lo hrilh a ni. Chuvangin heng kan unau kan rawn pawlpui duhawm tak tak te, chatuan ram min pansan ta te hi kan mihring lam chuan a ngai a, kan la thla hlel a. Khawvelah hian Kohhran hovah hian rawngbâwl ril a kan ti ta zet a ni. Nimahsela, kan tân Lalpan min hmun hun min buatsaih sakah chuan tuna Pathian thu kan hmu ang khan thlamuang takin, ngaihnam takin, hahdam takin an chawl tawh zawk a ni tih hi Bible-in min hrilh dan a ni a. Chu chu Pathian kan kan rin dan a ni a, kan awmna tur a ni. Kan awmna lei in hi ṭhiat mah sela, vanah in kut a sal lo. Pathian hnena ta Pathian hnena ta in nghet chatuan a awm tur kan nih ah chuan heng kan unau kan hmangaih kal ta te Pu Vanlaltluanga, Pi Thansangpui, Pu Biangkunga, Pu Lalnundanga, Pu Aralramthanga, Pu Ke Vanlalrurelsaka, Pi Thanghluni, Pi Lalramhlunthani, Pu Siliankunga, Pi Laithani, Pi Rualhlun te hi thlamuang takin tunah hian kan Lalpa hnenah an chawm a ni. Keini pawh nakinah chuan rawng kan bawl tawh hnuah, Lalpan chawltu a min tih hnuah chuan kan hmangaih kal ta te nen hian amah fakin kan la inkhawm zawk dawn a ni tih hi i bia ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu 2023. thlengin Kohhran ho te min awmpui a min kaihruai a. Tling lo taka rawng kan bawl na te langin mal i sawm thin a. I Kohhran ho hi min thlahthlam ngai reng reng lo tih kan hria, lawmthu kan hrilh a che. Chutih mek lai chuan kan unaute kan rawngbawlpui ram min pansan a. Zaninah hian an chungchang te kan ngaihtuah a, an hlimthla te mitin thinlungin a thlir a, an rawngbawlna te kan ngaihtuah a, kan thlir vel a kan ngaihtuah. Chutiang kan ngaihtuah chuan kan lung a leng a, kan khua a har a, Kohhran ho ten kan sum tak zet a ni. Nimahse, keinin ngai mah ila, i remruat kan chunga lo thleng hi Lalpa kan tih danglam theih a ni hauh lo. Kan tan a tha tura rem min ruatsak hi pawm thiam thei turin zaninah in a bik takin zanina kan unau kan hmangaih kal ta te, mi 11 te chhungkua zawng zawng hi thlamuan la an hnenah thu sawi ang che. I Kohhran ho ten Lalpa kan la thlalel, rawngbawlpui kan la duh. Nimahsela, lungngaih tah leh rumna piah lamah hrehawm hrehawm awm tawh lohna hmunah chuan i hnenah chatuanin an chawl tawh zawk a, thlamuang takin an fak tawh zawk che a, hlim takin an chawimawi tawh zawk che a ni tih hi Rinna mitin fiah takin min hmuh tir ang che. Bible in chu chu min hrilh dan a ni, Lalpa kan Pathian. Amen. Chutiang hmuna an awm chungchang kan ngaihtuah chuan kan lim a, kan lawm a, kan thla muang a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian duh tak, i Kohhran ho te nangin min thlah thlam lo, kan khawhar laiin min thlah thlam lo va, kan lunglen laiin min thlah thlam lo va, kan tawrh lai pawn min thlah thlam ngai lo. Kan hnena awm reng tiamtu chuan zanin a pawh hian kan hnena i awm reng a ni tih kan hria, lawmthu kan ti la che. Amen. Lalpa kan Pathian duh tak, i thu kan hmuh ang khan khawngaih takin i mite min awmpui zel la, min thlamuan la kan hnenah awm la. Heng kan hmangaih kal ta te nen hian nakinah bang lovin kan Lalpa hi kan la fak ho dawn a ni tih hi Lalpa beisei na nunga beisei tlat thei turin Kohhran ho hi nangin min ti chak ang che. Rinna ding nghet tlat turin min pui la, hnung tawlh lova hma lam pan zel thei turin min buatsaih bawk ang che. I kutah kan inkhawlh tir e. Lal Isua hmingin heng te hi kan dil e. Amen. Lei thuam u. Chuan sualte inchhir a sima Pathian hnen lam an hawi hnuah erawh chuan thlarau lama mi ropui tak tak mai mite tan taksa leh thlaraua lama malsawmna Lalpa chu dawhkan mawh hian a lo mu a, chhunah hna hah takin a thawk a, chuvang chuan Sava thil ziah a mut thilhsan a nih dawn hi tiin.